lai hian beram vengtu pakhat hi a awma ni tin maiin khua atanga hla lo te a beram te a veng thina chuna chuan a khua har thei em em a ni khat chu ti hian a ngei tu ta a khua har thlak em mai mi te hi engtin nge heta hin ka ko theng o tia chinghnia in ka beram ten siania ti in au ta chiam maya khua mi te chu a thom hria in hriam hrei nen man mo takin an lo tlana an lo thlen chuan chinghnia reng a lo om si lo a beram vengtu la chuan a lo nui vak vaka chutia ti dera wang chuan thindem takin an hosan le ta ani beram vengtu chuan a beram te chu ven chhun zom le ta a ngai ang bokin a khua lo har le ta a mi te hi kan ti der le te re ngang ti in an ngei tu a ama ang bok chuan chinghnia in ka beram ten siania ti in aw le ta chul maya khua mi te chu hriam hrei nen man mo takin an lo tlan le a beram vengtu chuan a lo nui le vak maya khomi te chu an thina rim le ta hle maya min ti der le wangin tuna chuan i aw le po in kan lo kal to lowang an tia an ho san ta a beram vengtu chuan a beram te chu a ven chhun zom le ta a chutia khwar takah lai chuan chinghnia local ta thut maya a beram te chu ron se ta a beram vengtu chu mangang takin awa chinghnia in ka beram ten se ti in aw vaka ma se khomi te chu beram vengtu in lo ti der to wangin tuna po hian ti der le ni ringin tu man kal du talawa chinghnia chuan a beram te chu a se zo sak thawek ani beram vengtu chu lungai em a ni te hne na do ta se wangin tu mai nan ding to lowa a to pa chuan a mai a tur ta ani